Kum zabi sawmpakuana hun lai kum sanga zariat chawhnu lam a ni. France thingtlanga chhungkaw pakhat nu leh a fapa hi an lo lang a. He mipa naupang hi Remi niin kum sawm a ni ve ta. Heti hian a nu nen an khawsa dun mek a, pa ber Jerome erawh khawpui Paris lamah hna thawkin hun rei tak chhung a awm tawh a ni. Remi hian bawng ngainat tak mai Rosette tia ko chu a nei a, a thian tha ber a ni tawp mai a ni. Rethei hle mah se a nu nen hian hlim takin an khawsa dun mek. Nikhat erawh chanchin lawmawm lo an dawng tlat mai. An hnathawhna hmunah Jerome hian thil tihsual neiin pawisa an chawi tir teuh mai a lo ni. Chu a pawisa chawi tur thawn tura tihna lehkha a rawn thawn ta a ni. An khawl bawm chu kehin sum an neih chhun chhun te chu Remi nu chuan an pa chu a thawn ta a. Remi a bawk ngainat em em Rosette pawh kha hralh tel a lo ngai ta. Ui tak leh ngai tak chung chuan an bawng chu a thlir liam ta vang vang mai a ni. An hralh la pa lah kha an thenawm pa niin ran chunga nun rawng zet mai a ni a, bawng kha kut a thlak fo thin a ni. Remi chu an bawng tlawhin an thenawm pa te bawng inah chuan a lut ru ta fo va. Zan khat chu bawng lei tupa hian a lo hmu fuh ta a, Remi chu chak takin a tlan chhe ta ngawt mai ni. In a va thlen chuan pa ber Jerome hi a lo haw reng mai hi a lo ni a. Jerome hi a taksa a chak lovin a chau hle a, chutah pawisa nei lo bawk si nen a rilru te kha a kha deuh fuk mai ni. Jerome chuan a nupui leh Remi thinthawng deuh tur thu a sawi ta mai a, Remi kan awmpui reng hi a rem tawh lo vang, kan chhungkaw tan phurit mai a ni e a ti ta mai a. A nu leh pa te chu an inhnial ta chiam a, a sir atang hian an thusawi chu a lo hre ve vek a ni. Jerome chuan Remi hi fahrah inah kan thawn tur a ni a ti ta tlat mai a, nu ber chuan nasa takin a lo hnial thung a. An thawm chu a ring zual zel a, Remi chuan a beng a hup ta chawn chawn mai ni. Remi nu chu lo langin Remi hnenah chuan thil nihna dik tak, hun rei tak a lo thup tawh chu Remi hnenah chuan a rawn puang chhuak ta a. Kum sawm liam taah khan pa ber Jerome hi Paris khawpuia hnathawk tura a kal hi biakin kawtah naute bawm ni awm tak hi a hmu a. A va en chian chuan nau sen hi a lo awm tak tak a. Chu nausen chuan thawmhnaw man tam min nazawng neih phak loh tur hian an lo tuam a. Jerome chuan chu nausen nu leh pa chu an hausa ngei ang tiin a nau chhar manah hian lawmman a la dawn teuh beiseiin an in lamah chuan a hawn ta a ni. Remi an tuamna thawmhnaw te kha an lo la dah tha vek a, a nu leh pa dik takin he thawmhnaw atang hian an finfiah theih te pawh an ring a ni. Remi chu fahrah ina an dah chu a hlau hle mai a, a nu chuan an dah tawp lovang tiin a thlamuan a. Tukkhua a lo var chuan Remi chu a nu chuan a rawn kai tho va, chanchin lawmawm lam hrilhin khaw chhunga thuneitute hnen atangin Remi an enkawl avangin lawmman atan pawisa an dawn theih tur thu chu a sawi ta a ni. Hlim takin Remi chuan Jerome chu a zui ta a. An va thlen erawh chuan Thil awmzia dik tak a lo lang ta. An khaw mayor hnen atanga pawisa a lak theih angin Jerome hian a nupui hi a lo bum reng mai a lo ni a. A tak takah chuan Remi hi fahrah ina dah a lo tum zawk a lo ni. Thil awmzia a hriatthiam hnu chuan Remi chu rang tak maiin a tlan chhe ta a. Jerome chuan mite chu man tur chuan a au ta chiam a, an um ta sup sup mai a ni. Remi chu bar chhungah hian a tlan lut ta a. Chulai hmuna lo chawl mek pa pakhat hian an buaina zawng zawng te chu a lo hriat chuan a chinfel dan kawng a lo ngaihtuah ta a ni. He pa hming hi Vitalis a ni a. He a ui leh zawngte hmanga hmuhnawm chu a zin kual thin a lo ni. Remi te dinhmun a lo hriat chuan Vitali hian Jerome-a hnenah chuan Remi chu kum khat chhung atan man chawiin haw a dil ta ngawt a. Pawisa neihna a nih dawn phawt chuan Jerome chuan chu ruahmanna chu a lo hnial lo nasa khawp mai a, an inrem ta a ni. Hun a lo kal leh chuan Remi chu a hmuh zui leh mai mai tawh ngai loh tur a than lenna hmun a in leh hmangaih taka lo enkawl thintu a nu chu a mang tha a lo ngai ta a. Inthlah har an ti ngei mai. Nu ber hian Remi hi a fa ang tak taka a hmangaih laiin pa ber Jerome erawh hi chuan amah hmangaihna tak tak a nei ve lo va, Remi hi a hralh ta mai a ni ber e. Vitali leh Remi te chu France dung leh vang fang tur chuan zinkawng an zawh dun ta a. Vitali chu rin ang lo takin pa tha tak mai hi a lo ni rev a. Ui leh zawng te te mai pawh duat taka enkawl thei a ni bawk a. Ran meuh pawh a hmangaih thei a nih chuan mihring chungah chuan that a chhuah em em ang. Remi pa Jerome te ai thlawt kha chuan zia tak a ni. Vitali chuan Remi chu a chei mawi a, zai te a zirtir a, a lo zai thiam reuh fu leh nghal a. Harp tum dan te, ziak leh chhiar te a zirtir chho bawk a. Chutia ziah a lo thiam tak hnuah chuan a nu nia a lo ngaih thin. Amah enkawl sei liantu hnenah khan lehkha te a thawn ta zak zak thin a ni. Heti hian anni putu hi mi tam tak hmaah an ran te nen hian sawhmuhnawm tak an nei ta thin a, hei hi an eizawnna ber chu a ni. Nikhat chu mi hausa deuh pa pakhat hian a fanu pian champualin Vitali te hi saw nei tur chuan a sawm ta a, an fanu hming chu Liz a ni a. Vandawi tlak takin Liz hian natna vang leh khirh tak mai a nei a, ke a kal thei lo a ni a, nawr tawlhna thutthleng a hmang reng mai a ni. Remi leh Liz te chu an inkawm ngeih zui ta hle a, anmahni tawkah an hlim dun ve em em mai a ni. Liz nu pawh chuan a fanu inthian thar tha tak a hmu ta chu a lo lawm ve hle mai a. Nimahsela chutia an inkawm lai chuan chu khaw police te chu an lo lang thut a, a pu Vitalis chu an man ta mai a ni. An man chhan ber pawh chu eng dang ni lovin ran hmanga ei a zawng hi a ni. Chu khuaah chuan hetianga perform hi an lo phal hauh lo chu niin Vitalis an man hnu chuan Remi chu chu mi hausa te inah chuan a awm zui ta rih a. A pu an la bo ta mai khan ti hrilh hai hle mah se kawm tur thian tha tak Liz a nei khan a khawhar a hnem a, nuam chuan ti dun viau a ni. Remi hian a chanchin dik tak te chu a hrilh ta vek a. A sen laia an tuamna kawr te kha a entir vel a ni. Thla eng emaw zah a ral hnu chuan Vitali chu police te chuan an chhuah ta a. A lo hmuh veleh chuan Remi chuan a pu chu tlan chunga panin a va hmuak ta a ni. Chhun chawn ei lai chuan Liz nu chuan thu pawimawh tak a sawi ta a. Vitali hnenah hian Remi hi Liz tan thian tha tak leh amah kawm hlim theitu a nih avang hian an inah awm atan a duh thu chu Vitalis hi a hrilh ta a. Vitalia chuan a lo hrethiam khawp mai. Remi tan pawh hian thil tha tak tur a nih zia chu a hai lo. Nimahsela, a rilru tak takah chuan Remi hian zui zel se khawvel zau zawk a fan zel a duhsak a ni. Remi hian ka hnung zui zel sela chu ka duh a. Nimahsela, thuthlukna siam erawh Remi thu thu a ni e, a ti ta a. Remi hian a pu Vitali zui zel chu a thlang ta a ni. Remi hian Liz hnenah chuan, Kan intawng leh thawi dawn nia, tiin a chah a. Inngai tak chung chuan an inmang tha ta a ni. An putu chuan an eizawnna chu an chhunzawm chho leh ta zel a. Zan khat erawh chhiat an tawk ta tlat mai. Khawkar kawng ramhnuaia an kal lai chuan Chinghnia hi an tawk ta a. An zawngte kha an khawihna hman khawp a, a hliam a na deuh a ni. In mal ding pakhat hmuhin chu hmunah chuan an riak ta a. A tukah chuan doctor chuan zawngte chu a han en dik vel a. Ani chuan a hliam hi a nat avangin rei tak a dam a rinawm loh thu te chu a sawi ta mai a. An vanduaina ti zual turin Vitali ngei pawh chuan TB natna a vei a ni tih an hmu chhuak ta zui bawk a. An zin kawngah te pawh khan a khuh fo va, thisen te a rawn chhuak fo thin a ni. He a dinhmun dik tak erawh hi chu Remi hi a hrilh duh lo thung. An thlenna hotel ah chuan show neih zai an rel ta a. Vitali hi violin tum thiam tak mai a lo ni reng a, chu a thiamna hmang chuan mite chu a awi ta a. Thiam an tih em avangin sum tam tham tak an hlawh chhuak ta reng a ni. Mi an haw zawh hnu chuan nu pakhat hi a lo lang a, ani chuan Vitali chu thiam a tih em avangin lunghlu coin hi a rawn pe leh a, an lawm dun hle a ni. Hlim taka an room lam an pan lai chuan Khuma an mut an zawng te kha a lo thi tawh tih an hmu a, an tuar dun hle mai. An thlenna hmun an chhuahsan hma chuan Remi hian lehkha thawn a dawn chu an lo pe ta a. A thiannu kal thei lo Liz hnen atanga a dawn a lo ni. Chu lehkha ah chuan Liz nu chuan Remi a sen lai an tuamna kawr kha a neitu ni awm tak a hriat chhuah thu a rawn sawi a ni. Kha a thawmhnaw tha tak mai kha mi hausa tak chhungte zinga mite chauhina an neih a lo ni a, chu mite hming pawh chu a rawn ziak tel nghal a ni. Hlim tak maiin chu fahrah chhungte dik tak pawh la hmu ngai lo chu a pu nen chuan an chhuak dun ta a. Kalna tura an sawi hnena an va thlen chuan chu pa Henry chuan thawmhnaw chu a lo en dik a. Ani chuan Remi chu a naupang bo zawn lai a lo nih ngei thu chu a nem nghet ta a ni. A tawp a tawpah chuan a chhungte a hmu dawn niin a lang ta. Henry tak hi chu a pa a ni lova, ani chuan Remi chhungte tak tak nia a sawi Dorsel chhungkua te hnenah chuan a kaltir ta a, sakawr hnuh lirtheiah chuan tirin an chungah a lo tha hle mai ni. An putu chuan Dorsel chhungkaw chenna inah chuan kalin an va thleng thuai a, a nu leh pa dik tak nia a sawi te chu a va hmu ta a. Nu thau pui mai leh pa hmuihmul buk chhup upa lam tawh ve ve te hian an lo hmuak a. Chutia Remi an han hmuh chuan an hlim hle mai a, an tap chel chul mai ni. Chawn kil lai chuan Dorsal pa zawk chuan thil awmzia sawiin Remi hi a nu in a pai lai khan bialnu dang a neih thu a sawi a. Chu a ngaihzawng chuan nupui a lo nei reng tawh mai tih a hriat khan a lungawi lovin a thin a ur nasa ta hle mai a. A thin ur hrik thlak nan tiin Remi chu a ruk bo sak ta daih a ni awm a, khat atang khan an hmu leh ta ngai lo a ni. Vitali chuan a han ngaihtuah chiang a, Remi lo sartu Jerome sawi dan kha chuan nausena char hma lawk khan patling a tawh thu a sawi a. Chulai hmunah chuan hmeichhia mai ni lo, midang reng an awm lo lai a nih thu a sawi kha a ni si a. Dorsela thusawi nen chuan a inmil lo deuh niin a ngai a ni. An zinga lo thu ve Henry kha lo tawng chhuakin, Chu a mi tawhpa chu a rubotu hmeichhe thawhpui te pawh a ni thei reng alawm, a lo ti a. Hnial buai zuina nei lovin Vitali leh Remi chuan inthenna thu an sawi zui ta a. Hreh tak chungin Vitali chuan a kalsan ta a ni. Vitali chu a kal liam hma chuan Remi a enkawlna manah tiin Henry chuan pawisa eng emaw zat hi a pe ta a ni. A kal liam chiah hnu chuan Remi chu a tlan thuai a, tap chungin a khumah chuan a zuang ta thawr a. A khum chung atang te chuan tui te chu a rawn far keuh keuh reng a. Bati hi chhiin chu inah chuan a vak kual ta a. A thla hi a muang chiah lo a ni. Hmun pakhat a va thlen chuan chhuar pakhat hi a hmu a. Pawhdawh chu han pawh chuan rangka chaka luan mihring ha hlir mai hi a lo awm reng mai a, sana tam tham tak hi a lo awm teuh bawk a, ruk khawm sa a ni thei mai ngem. Rilru hmin zan lova awm tawh sa Remi chuan Dorsel chhungkua te hi a nu leh pa tak tak an ni lo tawp ang tih chu a ring nghet leh zual ta a. Chutia a ngaihtuahna a vah vel lai tak chuan Dorseli chu a rawn lang ta thut a. Ani chuan deuh sawh takin a lo tawngkhum vel a ni. Remi chu hlau em em chung chuan a tlan chhe ta thuai a. Lo dangtu awm lovin tluang takin a tlan zel a. Pawna a han chhuah chuan Henry kha a lo ding reng a. Remi chuan amah chhan chhuak theitu anga ngaiin Dorsel te hi a nu leh pa an nih loh thu te chu a han hrilh ta vek a. Nimahsela Henry hi a rin ang a lo ni lo tawp mai. Chhan chu sawi loh Dorsel te chu Remi hi a man tir leh ta a. An hruai lut ta a ni. Inchungah chuan Remi chu thutnaah hian an lo thlung bet tlat a. Nu zawk hian a pasal chu Remi hi tihlum tur chuan a ti ta a. Chu hna chu rawih an nih chhan a ni chiah reng a ni. A chhuthlumna tur chu a pe ta a. Dorsel-a'n chhuthlum tuma a zak a han kau lai tak chuan ui bauh thawm hi a rawn ri ta thut a. Remia pu Vitali leh a ui kha an lo lang ta a ni. Ui chuan an in lo vengtupa chu a zuan thlu a. A hrawkah chuan nghet takin a seh sak ta a ni. Rang tak maiin Vitali chuan Dorsela chu va man betin dawhkanah chuan a bawh tir ta rawp a. Thil awmzia hrilhfiah tur chuan a ti ta a ni. A sawi tha duh lo a nih chuan thah ah a vo vel a. Dorsel chuan tang zui lo chuan thil awmzia chu a puang ta vek a. Henry kha Remia pa unaupa a patea tak tak a lo ni a. Remi pa a thih khan thil zawng zawng rochun vek a lo tum a. Nimahsela, a rochungtu tur dik tak Remi hi a lo thi hauh lo tih a han hriat khan a kawng ti hnawk thei a nih avangin dah that a lo tum hi a lo ni reng mai ni. Hemi tum chauh hi Remi thah a tumna a la ni lo cheu. Kum sawm liam ta Remi pawh nausen mai a la nih lai khan thah a lo tum daih tawh a. He Dorsel-a tho hi tirin Remi chu tihlum tur chuan a ruai a. Dorsel erawh hi chuan chutiang nausen pawisei lo tak mai han tihlum em chu a hreh hle a. A ti thei ta lo a ni. Chu naute chu a mutna bawm nen chuan la in biakin bulah chuan a hnut chhiat ta tawp a. Kha nausen kha Jerome-a khan a lo hmu ta a nih kha. Thil awmzia chu a fiah ta kuar mai. Thil hriat loh pakhat erawh a la awm. A pa chu a thi tawh tih an hria a. Mahse, khawi lamah nge Remi nu hi a awm? Chu thu chu Vitali hian a han zawt ta a. Hreh tak chung chuan a nu awmna hmun kimchang chu a hrilh ta a ni. Vitali te putu chu Remi nu awmna nia an sawi lama kal tur chuan an chhuak ta nghal a. Khua te chu a vawtin vur a tla nasa em em mai a. Chu khaw tha lo tak mai chuan Remi chu a hmet chau zo va, a kal zui thei ta lo. A pu chuan harsa tak chung chuan a pawm a. In pakhat an va thlen chuan meite chhemin an chawl ta a. Vitali hriselna hi pansa tak a lo ni tawh bawk nen, chu khawvawt tak mai chuan ani pawh chu a ti chau zual hle mai a. Remi chu a lo harh chuan a pu chuan a lo la pawm reng a, mahse minung a lo ni tawh lo. Vitali chu a boral ta. A kai tho zo ta tlat lo a ni. Fahrah Remian a chhungkaw neih chhun Vitali a han chan ta mai chu na a ti hle a, a tap ta chiam a ni. Naupang tap thawm hriain mi pahnih hi an lo lang a. A tuk khua lo var chuan Remi chu a rawn harh a, khum nuam leh dup tak a mutna room pawh changkang takah hian a lo mu reng mai a. Hmeichhe pakhat hian a lo thlir reng bawk a. Ani chuan a that leh that loh te chu an zawt vel a. Chu nu chuan a mite hnenah chuan naupang chu enkawl tha tur chuan a ti a. A inleng neih be tur chuan a kal ta a. Chu a inleng chu tu dang ni lovin Henry kha a ni. He nu hi a hming Milligan a ni a. Amah hi Remi hringtu a nu tak tak a lo ni. A fapa a enkawl mek tih erawh a hre hauh lo. A pate Henry hian engkim hre tawh mah se Milligan hi a hrilh duh hauh lo va, ani chuan Remi hi a nu leh pate hnena hruai haw a ngai tih thu a sawi a. Milligan erawh chuan enkawl dam a nih hma chu a kaltir a rem tih loh thuin a lo chhang thung a. Hetih lai hian Milligan te hnathawktu chuan Remi bungrua te chu a lo endik vel mek a. Lehkha thil inziak pakhat hi a hmu ta a. A pi a han entir chuan ani chuan thil hriatchhuah a nei ta. Milligan chuan Remi chu a chanchin kim chang a zawt ta a. Ani chuan engkim mai ruk bo a nih dan te, biakin kawta dah a nih dan te leh enkawl sei liantu a neih zui thu te chu a hrilh ta vek a. Kha lehkha ah khan hla thu a inziak a. A nu hian Remi sen lai hian chu hla chu awih mut nan a sak thin a lo ni a. Chu hla chu an han sa dun ta a. Remi pawh chuan a lo thiam sa hle a ni. Chunga chanchin a sawi zawng zawng atang te chuan Milligan hian Remi hi a fapa ngei a ni tih a hre ta a, hlim takin an inkuat ta a ni. A hnuah chuan Remi chu putar upa lam hi a lo ni ve ta a, a chanchin te chu naupang ho hi a lo hrilh vel mek a ni. Ngaihnawm ti em em in an lo ngaithla hlawm a. Heng naupang te hi fahrah an ni a, Remi hian fahrah enkawlna hmun siamin naupang tam tak a enkawl a lo ni. Naupang pakhat chuan a pate Henry-a kha engtin nge a awm zui zel tih an zawh chuan ani kha police ten an man zui thuin a chhang a. Hun engemaw chen hnuah pawh Remi hian amah enkawl sei liantu thingtlang nu kha a va tlawh a, an hlim dun hle a ni. A pasal Jerome-a a thih hnu phei chuan Remi te inah hian a awm zui tak thu a sawi bawk. A tawpa kan hriat zui tak chu Remi leh naupang kal thei lo Liz kha intawng lehin an innei zui a. Heti hian nupa hlim tak niin fahrah te enkawlin an hun leh ni te an chhiar liam chho zui ta a lo ni. A tawp ta.